lungril chanela kalo lom le vek achu voin hi ni somni pali thlasari kumsang ni somni paruk ania thlir tu le ngai thatu zong zong te chibai ka buk vek chauwa ka channel la subscribe lo te khan khongoi takin meno subscribe sak turin imidu sakna klodi le ngal cheu ani e tuntuma hian Hlawhtlinna tan biahthu phun khat ti kalo chhiar dona abu tanga top thlenga milongai thla sak turin kalo som hal bok cheu ani e Hlawhtlinna tan biahthu phun khat mitam tak chuan an du thu sam nun chu kum tam tak chung an suang to thin an sum le pai lama hlawtling le inha na nei hrisel le inring tok ni an suang to thina suang to na tha chuan min ti phura engthil nge kan ti thei ngai to na konga mu chhuwa min nei tir ani ma se suang to na ringot thian tu nun ma athla dang lam lova Hlawhtlinna ro pui tak tak hi suang to na le thlir lok na tha awanga om ania ma se tu suang to na chu thil tak tak alo ni don nge du thu sa mai ala ni don ti chu kan ni tin dun dan phung hian a hril thin ani i be se na kha nakina ta na i suang to wang rengotin a in siam lova ni tina i thil ti in dot zel khan a siam zok ani khovela i mi ngai san tak tak te kha han ngai to te le sumdong hausa le hlawtling an ni emo infiami ro pui tak tak an ni emo ram hroi to ro pui tak po ni se mi chung chuang an ni rengot big lo an Hlawhtlinna khovelin a hriat ma dei atang khan an ni tum an lo suang to thin ne na in mil malak na le thil ti in a in zom tlat wang ani discipline te zirna te do thei na le tumru na nen ma an lo la to thin ani an Hlawhtlinna chu mu thei lo habit hun re tak chung an ti chun zom reng ra chhuwa ania chu tiang tho chu ke ni po hian kan ti ve thei ani ni tin lekha phek tlem te te i thiar chuan zoi zoin mi fing ilo nimayang ni tin i taksa i soi zoi chuan ilo hriselin i taksa alo chaktel tel don ani i hun i man dika i thu tiama i din tlat chuan mi ten merin tlaka an ngai don che ani he thil ti hi atira holam ve ongin langma se imi zia le nun phung alo siam ro reng si ani lui luangin buang changa lung aluan son pui ang hian thil ti chun zom reng na hian kan ni na tur chu min siam sak alo ni mitam tak chuan an mani in siam that nan hun rem chang an ngak thina an phur huna emo thil aul sam huna emo ka thokri mang ti in an ngai to a ma se phur na hi arei lo ni khat chu i phur hle mai thei ni danga i phur lo thinang chu ti rol chuan iril ruput mang chu engpo ni se malam pan zel turin ati che ani mi Hlawhtling ta chuan angai pa tin ma an thoka chu chuan thil dang lamna asiam ani Hlawhtlinna hlen chuak thin te hi mi thiam ber ani kher lo anni hi thil dik ti chun zom zel thin mi ti an cha lo lai powa ti trau thin te anni dikna hian rindomna ati chaka inthunun na hian imi zia ati chaka ngil nei na hian milenat om taka asiam chuak don che ani heng thlan don fo hian zoi zoin an lo ol sam chawa rei lo te ya ingai to na te i chet ziet te le nun har satna i ma chan dan tur te an lo hril fia ta thin ani inun ti dang lam tak tak i du chuan
I thlen chin tur ngot ngai to lovin ini hun man dana khan iriru petan ro ini dule I be se chu I thil ti thina hian alang chuak empty in zot la suang to na chuan I thlen tum na kong a thlen thei mai thei che ma se ataka I ti thin te zo kha chu mun thlen na kong chu ani I thil ti thin zong zong te hian I thil ngai thut ber te alan chhuati reng hian in zir na le in thunun na chu hun rem changa I ti thin mai nilovin ini na tak taka alo chang ta thin ani chu ini na in thlak tan hun le inakin hun zong zong po a in thlak na hun ani part 1 chu atop ta part 2 hilongai chang le turin ka cha du hal cheu ani e tin ka video hi comment te share te manga melo ṭangkaipui ve turin imi du sakna ka lo ngen hal cheu ani e ole mangtha vek ole